Le hei zirna kan chan dawn anga ih ka rilruah tih dan tur hmun dangah kan lo tih tawh chin angin zirna kan neih hma hian worship kan beih chin ang. Chumi kan tih dan tur chu nakinah kan zir hmanah hian kan plug kha kan chhut tir anga tih dan mumal takin kan nei anga a thain ka hria a. Tichuan hei khawvel pum huap kohhran chak leh chak lo an tehna pakhat chu worship bei thin leh thin lo ah hian a fiah khawp mai an ti a. Tunlai khawvela kohhran Hmasawn leh lar bera an ngaih chu Korea rama Judo Gospel kohhran khi a ni a. Anni khi khawvela kohhran nung ber te pawl zinga an chhiar a ni a. Anni chuan he worship hi an thlahthlam reng reng lo. Chuvangin khawvel pum huap an thlir leh a, keini Zofate chenna mai lo hian kan Pathian thuchai te, Tichuanin kan inpawl hona te reng reng hi keini Zofate chenna zim te ah hian kan teh tur a ni lo va, khawvel pum huap hian tehna kan hmang tur a ni. Chuti a nih loh chuan kan chanchin a hriat hi a bir lutuk ang a, a tawi lutuk ang a, kan thlarau lam chanvo hriat dan pawh hi I a tawi lutuk dawn a ni. Chuvangin mi chuan rilru zau takin khawvel pum huap hian an lo inteh thin a ni. Chuvangin tun chungah pawh worship kan nei ang. Kan tih dan tur tlangpui chu hei hmun thenkhatah chuan an beisei lutuk a an inawm. Tawi te fel takin kan ti ang. Pakhatnaah chuan Hallelujah Chorus vawi thumin kan sa ang. Pahnihnaah chibai bukna Aw Lalpa ropuina te tih kha Bible chang chang thum kan sa ang. Chumi zawhah Aw Pathian nang lal ber i ni tih hla kan sang a, Lalbiakna in kan kan zo ang. Chumi te chu worship atan hei nikum June thla khan Tahan-ah Camping Center-ah camp kan buatsaih a. Chutah chuan Lalpan worship hman dan tur min pek kha tuna ang kha kan ni a. Chutah phei chuan hla pakhat kan bel a, a chu tul lo tur a ngai ta ila. Worship sei lutuk erawh chu tha miah lo, min an ning zel. Chuvangin a awm tawk hi awm a, chutiang kan tih thiam chuan mipuite min pang a, min pawl a, mimal nun pawh hi engtin nge kan tih ang? I min ti zang khai ni. Chuvangin tih tak zet a kan tih ngai tih kha hria ila hmasain aw anih chuan hei kan chan dawn a, chan dawn tawh ila kan pastor tawngtai sela zirna kan chan dawn ni aw. Tawngtai maw? Lalpa kan Pathian min hmangaihtu 19 chanchin tha ruaipui. A thua kan rel te leh beiseina kan thlir te nghakhlel taka tawngtaina hmanga he hun thleng thei tura i hnena kan inhlanna zawng zawng te vawiin tun hun tun darkarah hian a takin tihhlawhtlingin a awm a. Tihhlawhtlingtu atan keini i fate tuna lo kalkhawm zawng zawng hi tling lo tak ni mah ila nangin min chhiar tel ve avangin kan lawmei hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian he chanchin tha ruaipui a hlawhtlin theihna turin A hmasain kan chhungril ah nangin thu i tuh phawt ah chu i rorel leh Lalpa, kan chhungril ah i thu tuh chu rorel khawl hmangin tih tluk te a ni a. Chutichuan rawngbawltu turte ngaihtuahin i hnenah tawngtaina in kan hlan leh a, thla tel meuh mai i hnena tawngtaina kan hlan hnuah i chhiahhlawhte pahnih Evan CV Zara leh nula Lalenkawli te nangin rorel khawl kal tlangin min thlansak leh a. Chutichuan kan rorel ni 18 August thla vel atanga kan rorel tawh kha tawngtaina nen theih tawp sawi ni hnenah kan hlan a, he hun kan thlen theihna tur hian. Tunah hian Lalpa kan Pathian chu kan rel leh kan inbuatsaihna zawng zawng te, i chhiah loh te pawh ram hla tak atanga Lalpa a kar lakah buaina harsatna tawn theihna zawng zawng lakah nangin he hmunah i rawn hruai thleng a, He chanchin tha ruaipui ti hlawhtling theitu atana pawimawh tak niin he hmun hi rawn hruai thleng tawh a. Keini Malaysia awm pu du chhe vela awm zawng zawng te pawh i khawngaihna avangin tun hunah hian Lalpa kan Pathian kan hna te off thei te, dam thei te, Lalpa chhungkua eh nangma chanchin. chanchin tha zir thei tura insiam rem dan kawng remchang tak te min buatsaih sakin tunah hian i kohhran ten zirna hun te kan tan dawn ta hi. Kan inpumpekna zawng zawng leh kan hma min hruai tawhna zawng zawng kan hun kal tawh zawng zawngah khan min kaihruai min awmpuia mal min sawm a ni tih kan hriatin kan lawm a lawm thu kan sawi a ni. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian i chanchin tha hi Lalpa kan tana a chhe ber kan tana kan chhiat thu ber i chhiah loh ten an puan pawhin chutah chuan nunna tui nung lui a lo awm zel a, kan tana i ropui zia an puan pawhin chutah chuan i ropui zia kan hmuh zel a. Chuvangin. Tun ṭuma chanchin ṭha ruipuiah hian i chhiarlote inbuatsaihna leh i thu an puan chhuah tur zawng zawng te, mihring ṭawngkau chhe inang lo tak tak leh rilru sawi duh dan inang lo tak tak karah rawngbawltute ṭawng dan sawi dan te, Lalpa i thu ṭheuh sawi vek mah ni sela, an sawi thiam dan te inang lo karah kan ngaihthlakna beng zawk nangin min hawn sakin an sawi dan apiang chu kan tana hriat thiam awlsam leh kan tana zalenna Kan tana fiah tak leh nun nghet a lo nih zel theihna tura an sawi chu apiang chu i mite tan hian malsawmna ni turin nangin mal an sawm ang che. Chutichuan i thu chu hmuaisen tak leh chak tak leh nung taka an puan theih nan chakna leh hriselna pawhin thuam zel bawk ang che. Vawiina kan hun hman tan turah hian i kutah kan inhlan a, tun mai ni lovin Lalpa kan Pathian kan tan chhoh Zel hunah pawh member tam tak nangin min hruai thleng la, kan hun tiam dar nga kan tih angah te chuan Lalpa lei dan pawh kham lo taka hun kan hman zel theih nan i mite min pawl thar zel ang che. Lalpa kan Pathian vawiina kan hun leh nunna zawng zawng te zaina kan hun man leh zel turah pawh i pawlna min chantir zel a, i kaihhruaina min chantir zel tur chein kan taksa, kan rilru, kan thlarau a pumin i kutah Isua hmingin kan inhlan e. Amen. Yo, dinna kan ṭan savanga ka sawi ang khan kei hi fiamthu ka thiam ve lo va, chuvangin kan sawi awr awr dawn a, a ngaihthlak lam kha taihmak a ngai ni tih kha hre hmasa phawt ila chang. Chuan kei hi tlangmi Zofate chuan Pathian tih hi tet lai atanga kan hriat a ni a. Tichuan chu Pathian chu tun hma kan pipu ten ngaihdan chi hnih an nei a. Pakhatna chuan Mihring te chunga chhiatna, natna te, anchhia te, thil tha lo chi hrang hrang te rawn thlentu hi kan pipu te khan ramhuai an lo ti. Chutianga mihring te, natna te, anchhia te, Thil tha lo chi hrang hrang te rawn thlentu ramhuai hnenah khan an inthawi thin. Chutianga ramhuai nena inthawi thin ka nia vang chuan miin ramhuai bia min lo tih phah a nih kha. Tichuan hei hi a awm ve tak tak a, kei ka naupan laiin ka hmu ve lo. Thingtlang kan awm laiin kan khawpa hi kham a mi khuai a la a. Chu a khuai lakna a lo vengtu in a ti na aniang an ti a, an la hle mai thih ngam en na a, a sam pawh tla hawlh hial a ni. Chutah chuan kan khawpui thiam an thawi tir ta a, chu natna lo thlentu ni ang an ngaih chu Khangma khuai an lakna hnuai a chhang hlen va daw ti khan ar leh vawk an tal a, a hmui te, bem te, a ke te kha ramhuai sa duh zawng ni ang an hriat kha. Puithiam chuan hetah hian a va chhang bul bul ta a, chu veleh he lama in lama dam lo kha a dam ve tak tak a ni. Chu an thawi pa chu tunah hian a la dam a, let pah chhawng khian a la awm a ni. Chu chuan i avang chuan mihring te chunga chhiatna, natna an chhiat thlentu hi ramhuai a ni an ti a, an lo tlawn thin, an inthawi thin. Chu mi avang chuan Zofate hi ramhuai bia min lo tih phah a nih kha. Chumi sir leh lamah chiah chuan eng nge an ngaihdan awm leh tih chuan khuanu a awm an ti. Khuanu a awm a, chu khuanu erawh chu mihringte chunga malsawmna leh thil tha lam thlentu niin an ngai a. Mahse he khuanu hi biakna chang reng reng an hre lo thung. Chutiang chuan kan pi pu ten tun hma an ngaihdan chi hnih lo awm kha. Mihring te chunga chhiatna thlentu chu ramhuai a ni a an thlawn thin. Mihring te chunga thatna thlentu chu khuanu an ti a, mahse biakna chang an hre miah lo. Chutiang chuan kan pi pu te khan hun an lo hmang a ni. Tichuan, tlemin kan sawi kai leh deuh hlek ang a, thlarau khawvel an ngaihdan te pawh kha tlemin chhui ta ila. Thlarau khawvel an ngaihdan chu mihring hi a lo thi ve leh a ti. Mihring hi a lo thi ve leh hian a thlarau hi a kal nghal mai lo a, in leh a chheh velah hian ni sarih chhung a awm an ti. Mithi thlarau chu kal chhuak mai lovin in leh chheh velah ni sarih chhung a awm a. Chuvang chuan kan nu kan pa kan pi pu te khan an chhungkua mithi an awm ve leh khan an phum tawh hnuah pawh a rilcham a nge an ti a, khawi lai kil khatah pawh hian kha chaw lo ei rawh le an ti a chaw an va chhiat thin. Tuibur pawh mi nih chuan i kam a che tawng a an ti a, tuibur um te kha an va dah thin a. Engvang nge khatiang a an tih kan tih chuan an thlarau kha In leh a chhe velah ni sarih chhung a lo awm avangin a ril chang anga tuibur te chang anga an ti a, ka han an va chhiah thin a ni. Tichuan ni sarih ni a lo tlin ve leh chuan in atang khan chu mithi thlarau chu kal ta an ti. Chuvangin mihring mithi an thi atanga ni sarih ni a kal ni an ti a, lenkhawm te a ni lo pawhin an awm ho leh thin, an leng ho leh thin a ni. Chu mi avang chuan vawiini ah khalai taka kan sawi duh pakhat chu a ni a, ni sarih ni a kal ni tia tunlai Kristian te zinga kan tih hi a dik thei tawh lo. Chuvangin kan pi pute ngaihdan a ni a, Kan sawi kai phawt ang a, ni sarih ni a thlen ve leh mithi thlarau chu a kal ta a, rih dil ah kal an ti. Rih dil ah chuan a va kal ta a, rih dil ah chuan awm reng ta lo chuan a kal chhuak leh a, khawiah nge a kal tih chuan thing lam tlang an thleng a, thing lam tlang atang chuan nung lam a hawi a, khawvel hi a ngai em em mai a, let lei a chak ngawih ngawih mai a, mahse let thei ni tawh si lo. Tichuan an kal leh a, a lungleng lutuk chu hmun pakhatah lunglo tui a va in ta a. Lunglo tui a in ve leh chuan a lunglenna zawng zawng chu a reh ta, hnung lam a hawi tawh lo. Mahse khawvel a kal chak chuan a reh chuang lo tawpah chuan kal leh a hawi lo par a thliak a tawn ta a. Hawi lo par a thliak a tawn chinah chuan hnung lam a hawi tawh lo reng reng a. Nung lam leh leh zai a rel tawh lo a, hma lam a pan ta a. Tichuan an kal leh chu khawiah nge tichuan kawl a kawt chhuah kha kal tlang a ngai ta a ni. Kan pi pu te khan maw kawl an lo nih daih tawh lo. Aw, mak ve deuh mai chu. Chuvangin kawl a kawt chhuah thlen hi an ho phur em em mai a ni. Engvang nge tichuan Sailo kher lian tawkin A lo kal sa a, thang chhuah lo reng reng chu Paula hian Sailo kher lian tawkin a lo per pawp zel a. A na lutuk kha an ngawt vek thin a ni. Chumi hlau chuan kan pi pute khan an dam laiin thang chhuah an tum a, sanam kim kap turin an bei chang chang mai a nih kha. Chu chu engvang nge he Paula sai leh per hlau lutuk khan dam laiin thang chhuah an tum ni? Chuvangin chu Paula kawt an an thleng chiah chu thang chu a nih chuan Paula na per lova thlarau khawvelah a lut ta tih hi kan pi pute thlarau chhui dan a ni. Chu chu vawinia hian kan sawi duh chu eng nge tih chuan tunlaiah pawh hian Mithi an awm chuan an ni sarih ni lenkhawm kan sawm thin a, helai hian a kal ni kan ti a, a ni lo helai hi maw? A cham kan hmang a nih chuan a dik. A kal ni hi Bible thuthlung tharah chuan Lal Isua'n a bula an khen ve misual hnenah khan engtin nge tih? Vawiinah ka hnenah Paradise i chawl ve ang a ti. Chuvai thutlung tharah chuan mihring hi a thih ve leh a panna tur a kal nghal. Chuvain ni sarih vel inchhunga al leh a chheh vela awm tih hi chu ring lo mi hmana kan pi phawt a ngaihdan a nia, thuthlung hlui zia kan ti mai ang chu. Tunah erawh chuan thuthlung thar tharna chuan enge Lal Isua tawngkam ah vawiinah ka hnenah Paradis hi chawl ve ang. Mihring hi a thih ve leh a thlarau chu a panna tur lam lamah a kal nghal. Chumi a nih avang chuan ni sarih a kal li hi tun thuthlung tharah chuan kan hriat vek tawh a ni tih hi vawinia hriat atan a tha khawp mai. Chuvangin a a thih cham ni sarih hi lenkhawm kan sawm te nih chuan kha chuan a ngaihthiam awm. A kal ni tih ang chi kha a awm tawh lo. Chuvangin kan pi pawh te thlarau ngaihdan kha chumi ram chuan chu thlarau khawvelah chuan a lut ta. Tih hi kan Bible eh kan Bibble-a thuchhui dan hi an lo rilru ve hle in ka hria chak chak vel a. Umm kha tih kha a nia. Aw Pathian kan tih hi a awm tih kan hria a. Vawi thleng pawh hian Pathian kan ngai ropuia a chah a, chu Pathian chu pakhatna ah Pathian nung a ni. Hei khawvelah sakhaw ram hrang kan awm a, sakhaw thenkhat te chuan an Pathian hi hmuh theih ah an din a, hetianga i hmang mai chuan a nung lo a ni. Keini erawh chu lei mithian kan hmu lohna ah Pathian nung a ni. Bible chhiar ang Jeremiah thu le Bungsawm Tlangssawm Lalpa erawh chu Pathian tak a ni Pathian nung chatuana lal a ni. Aw Bible a kan hmuh chu tuna kan Pathian hi Pathian nung a ni. A nihna takah chuan lei khawvel lei mit a kan hmuh theih thil ni lovin mit a kan hmuh theih miah loh Pathian zawk hi Pathian nung a lo ni. Ian ka sawi kai leh ang, he kan lei mit hi thlarau hmuhna tur min pek a ni lova, khawvela Lalpa thil siam te fiah taka kan hmuhna atan Pathianin lei mit min pe. Chuan lei mit a kan hmuh theih zawng chu ral leh mai thei thil vek a ni a, ral ve thei lo thlarau lam thil hmutu erawh chu thlarau kan nei ve thung kha chu dah tih ta ila Pathian kan tih hi Pathian nung a ni. Umm Bible chhiar leh ang. Thawnhnih Korinth rul e. Bungruk chang 16. Keini zawng Pathian nung biakinn kan ni si a. Aw kha Pathian nung biakinn kan ni a ti. A Bible chhiar zur zur phawt ang. Leviticus rul e. Bung 26. Chang 11 Tin in zingah ka biak buk chu ka awm tir anga ka nunna chuan a hnuchhawn ngai lo ang chu. Aw, chuvangin tuna kan Pathian kan tih hi Pathian thi ni lo Pathian nung an nun tlat avang hian thil tih theihna a nei a, engkim a ti thei. Umm, pahnihna ah kal zur zur ang aw. Pahnihna chuan Pathian chu thlarau a ni. Aw, Pathian chu thlarau a ni. Bible chhiar leh ang. Johana ti rul e. Bungli chang 24. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktu ten thlarau leh Tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Aw, Pathian chu thlarau a ni a, a ti a. A chibai buktute pawhin an duh dan danin emaw, an ngaih danin emaw chibai an buk tur a ni a ti lo. Thlarauin chibai an buk tur a ni, a ti a ni. Umm, hna khan leh sela pakhat chhiar leh ang. Thawnkhat Korin, rul e. Bung ni chang sawm. Keini erawh chu chung chu Pathianin Thlarauin min hriattir ta a ni. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak si thin a ni, Pathian thuril pawh. Umm, kha kha a ni a, Pathian chu Thlarau a ni a. Chila ka sawi ang khan Thlarau min tlat avangin kan lei mi hian a hmuh thei lo va. Kan hmuh tur a ni lar nih ngawt loh chuan thlarau lam thil hi lei mit hian kan hmu thei miah lo a ni. Amaherawhchu chu thlarau chuan engkim a chhui chhuak a, Pathian thuril pawh chhui chhuak thei vek a ni. Pathumna chuan chu Pathian chu chatuan mi a ni. Chu Pathian chu chatuan mi a ni. Ti a ni. Aw, Bible chhiar leh le. Sam ti ru le. 90. Changkhat 2. Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awmna i ni thin a, tlang ka pian hma leh leilung leh khawvel i nin hma pawh khan chatuan ata chatuan thlengin nang chu Pathian i ni. Chatuan a nung awm reng awm chhun chu Pathian chauh hi a ni. Nang leh ke taksa erawh chu chatuan daih tur a siam a ni lo va, leh vawi dah chang leh dawn. Mahse, Pathian erawh chu chatuan mi a lo ni a, a ral tih ni a nei ve dawn lo tih Bible-ah kan hmu a ni. Tin, khatin chhiar leh aw, Thawnkhat Timothea ti ru le. Bungkhat chang 17. Lalber chatuan a awm. Chhe thei lo. Hmuh thei lo. Pathian taka chauh chu. Chatuan a chawimawi leh. Ropuiin awm rawh se. Aw, chatuan a awm chhe thei lo chu kan Pathian chauh hi a ni e. Vawinia he khawvelah hian thil ropui tak tak building tha pui pui kan hmu. Heng tin chatuan an daih dawn lo, engtik nia va chu chhe leh vek dawn. Chatuan a awm reng tur chu kan Pathian chauh hi a lo ni e tih hi a ni. Vawinia hian mihringah pawh hian mawi tak tak, hmeltha tak tak, pian nalh tak tak an tam. Mahse chatuan daih pakhat an awm dawn chuang lo, nalh eng ang mahse chatuan a awm reng tur erawh chu kan Pathian chauh hi a ni e tih hi Bible in min kawhhmuh dan a ni. Anih chuan pahnihna chuan Kan Pathian chu a danglam ngai lo, danglam ve ngai lo Pathian a ni. Danglam ngai lo Pathian a ni. Bible chhiar leh ang 2 lekin Malakia ti ru le. 3 3. Kei Lalpa, ka danglam ve si lo. Chuvangin nangni Jakoba fate u, tih boral in ni lo ve. Mihringte chu khawi lai maw kan va kal a, kan thil hmuh leh kan hriat te hmangin kan nun hi danglam zung zung a. Pathian erawh chu danglam ve ngai lo, chatuanin a pangngai rengin a awm a. Keini chu thawmhnaw danglam te kan inbel a, kan danglam leh a ni loh pawhin kan va leng chhuak a, kan thil hriat hmang khan kan ngaihdan te hi a dang zung zung a, Pathian erawh chu chatuan thleng khian danglam ni a nei dawn lo a ni tih hi Bible in min kawhhmuh dan a ni. Umm, dawi hle hle in kha te kan ti phawt mai ang. Pangana chuan khawi ki pawh awm a ni. Aw. Khawi kip a awm Pathian a ni. Khawi kip a awm Pathian. Le Bible chhiar leh aw. Sam ti ru le. 39. 7. I thlarau hnen ata hi. Khawiah nge? Ka kal ang. I hnen ata hi. Khawiah nge? Ka tlan bo ang. Vanah han lawn ila, chutah chuan i lo awm si a. Seolah hmun a siam ila, chutah pawh chuan i lo awm si a. Zingthla zarin mifimriat tawp retah zu kal ila. Chutah pawh chuan i banin min lo chelh dawn si a. Aw, Sam ziaktu hian Pathian awm lohna tur khan zawng a zawng ta a ni. Vanah han lawn ila, chutah chuan i lo awm si a ti. Tichuan, Seolah hmunna chu siam ila, chutah pawh chuan i lo awm si a. Zing thla zarin tui finriat tawp ret ah pawh khawn zu kal ila, i banin min lo chelh dawn si a ti. He Sam ziaktu hi Pathian mi, tunlai thawng chuan sawi tai la piangthar tha em em a ni. Chutiang mi piangthar chuan Pathian awm lohna tur an zawng an zawng ta a. Mahse, lei dana Pathian awm lohna tura a rinah pawh Pathian a hmu tel ta zel mai a. Chuvai ka sawi duh chu vawinia hian he Pathian kan tih hi khawi kip a awm Pathian a ni. Awm lohna reng reng a nei lo a, Zofate rilruah chuan ramhnuai pilril ngaw leh kham leh eng emaw sihhuai kan tih ang chiah hian Pathian awm lo turin kan ring deuh thin. Mahse a lo ni miah lo khangah pawh khan Pathian hi a lo awm tho tho mai. Chuvangin tuna kan Pathian ngei hi khawi kip a awm a ni. Keini erawh chuan tunah hetah kan awm a, hmun dangah kan awm thei tawh lo. Pathian erawh chu van a awm a, Seol lam a lei hmun hnuai lung berah te, ram hnuai maw em em ah zan thim karah pawh Lalpa khi a awm tho tho. Awm lohna reng reng a nei lo. Chuvangin engvang nge khatia Sam ziaktuin a Lalpa a hmuh tel zel kan tih chuan amah kha Pathian mi a ni a. Piangthar kan nih chuan kan awmna hmun apiangah hian Pathian hi a thil siam hmang tiin kan hmu tel zel a. Ring lo mi kan nih chuan biakinah pawh zawng se kan hmu dawn lo. Tichuan Bethel-ah pawh kal 70 mah se nun nei lotu chuan Lalpa hi an hmu thei tlat lo. Chumi a fiah em em na chu hian ka sawi thin a. 1969 July ni 21 khan America kha thlapui an han lawn tih kan hriat kha. Tichuan thlapui an lawn kha Armstrong a ni a, an zinga thiam lo ber a ni an ti nghe nghe a. Chu thlalei lung an an lawn an rap chiah mai kha eng nge ni a tih tih chuan America flag a han phun a, a hmaah chhingchhi a, Pathian chibai a buk a, Psalm number pariat chang thum kha han chham ta bul bul mai a. Aw, a Bible chham kha inchhiar nghe nghe teh ang. Kawr ti ru le, i van ti ru le, i kut chhuak, tha leh arsi, i ruat ho te khi ka ngaihtuah chang chuan mihring hi eng nge maw a ni a, i hriat rem thin ni? Mihring fapa pawh hi eng nge maw a ni a, i kan thin ni? Ka ti thin. Aw, kha Bible chang kha A flag han phun hma chuan chhingchhiin an chhang a Pathian chi mai an hmuh ta a. Eng nge ni ka sawi duh tih chuan kha Armstrong-a kha Pathian mi a nih avangin thlalei lung a han rap chauh ni lo khan thlalei lung siamtu a han hmu tel tlat a chi mai an hmuh ta a ni. Chuvangin Pathian mite reng reng chuan an kal leh an thlen a hmun apiangah Pathian an hmu tel zel. Pathian min thawi dam rawh se. Chuvangin chutiang mi chu lawm. I Pathian in a lawm zawng tih te kha an chhui ta ila sang. Aw, khawi kip a awm Pathian a nia, awm lohna reng reng a nei lo. A thingtlang a awm lai pawh kan sawi leh ta ila, thingtlang kan awm laiin kan tet lai chuan kan khua changa mel thum velah hian mel hnih vel in zawk ang a, si a awm a, ngaw khup mai a, thlen hma atang hian a chhungah hian tawng ri bul bul hi kan hre thin a, ramhuai a awm kan ti a, kan hlau em em thin a ni. Mahni te chuan chhunah pawh kan lut ngam thin lo a ni. Chutianga kan loh thin em em chu tia rawngbawla kan kal chinah hian 2005 khan kan han kem a, Khawnge naupan lai kan loh deuh kha kan ti a, kan han en ta a ni. Tichuan, a bul kan han thlen dawn chuan leh naupan lai rilru kha lo lang ve a, lo dawn rum rum na khi a lo thleng ve. E, tunah chuan Pathian fa kan ni tawh a, hengah te hian engah nge kan lo ang le kan ti a, kha sih chhung chu kan lut ta a. Tui hi a lo luang her her mai a, ramsa tin reng maiin a lo tlan a, an hniam te chu kan chuk mai a. Chutah chuan Pathian ropui zia kha min hmuh tir ta. E, kha heng tui te Lalpa hnen atanga Pathian siam a ni a, nungcha tena an in atan tui em em in Lalpan a lo siam a ni, Lalpa i hming kan fak a che tiin naupan laia kan lo em em si huai anga kan hmuhna ah khan Pathian kan hmu tel ta a ni chu. Chuvangin unautu nun nei lotu chuan khatah khan Lalpa an hmu tel miah dawn lo va. Nun nei tu erawh chuan an kalna apiang khan Pathian an hmu tel zel. Pathian min khawiin awm leh rawh se. Chuvangin kan Pathian hi khawi kip a awm a lo ni reng mai a tih hi pawinia kan hriat atan chang. Aw, Bible chhiar lang aw, Jeremiah ti ru le. Kum 23, chang 24, hmun biru ah ka hmuh theih loh tura biru thei an awm dawn em ni tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Lei leh vanah hian ka khat a ni lawm ni tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Umm ka tha aw, hei chu duhtawk phawt ang. Parukna chuan engkim hria Pathian a ni. Kan Pathian hi engkim hria a ni. Bible chhiar leh ang. Sa ti ru le. 139. Chang khat atangin. Aw Lalpa, nangin ngun takin min en chhuak a, min hre ta. Nangin ka kal leh ka mu hi min en ngun thin a, ka ngaihtuahna te hi hla taka changpuiin i hrethiam thin. Aw Lalpa, i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. He Psalm ziaktu hian Pathian engkim hria a nih zia ta lang chiang hle mai. Enge ni tih chuan aw Lalpa dangin ngut tein min en chhawm min hre ta. Ka ngaihtuahna te hi hlang taka tlangpuiin i hrethiam thin a ti. Vawiinah hian kan ngaihtuahna kan bula miten an hriat loh pawhin Pathian a lo hre ve mai a tih te hi vawiinah hian kan hriat a tha a. Kan suamtuahna tha lo puipui bawlhhlawh tak tak pawh kha kan bula miten hre lo mah se Pathian hian a hrechiang em em mai a. Chu chauh ni loa kan kal, kan mu, kan thu, kan ding chet hian Pathianin min lo hre fai vek a ni. I hriat fai vek loh chu ka lei hian thu reng reng a awm lo a ti a ni. Chuvangin Pathian mah hian tlan bona a awm lo va, tichuan inthup bo theihna turin Pathian mah a awm reng reng lo. Kan mihringpui chu kan bum thei ni mai thei. Mahse Pathian engkim hria khi i bum thei dawn miah lo. Chuvangin vawiin hian Pathian mah chuan tumah hi kan vang thei reng reng lo a ni tih kha engkim a hre tlat mai a ni. Mahni lawka a ruk ei thil tih zawng zawng pawh a Lalpa chuan a hre ve. Sap sawm pawh a chhiar leh ang. Chhun hian ru le, chhun hnenah Thu a sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna lan chhawn tir thin. Thusawi reng reng a lakah thup thei a ni lo va, a tehna tui chu kawl kil lehlam atanga lehlam thlengin a zam chhuak vek a ni. Aw, Pathian hian intelligent hi nei tha lutuk a. Chhun enga kan thil tih zawng zawngin chhun engin a lo record vek a, zana kan thil tih zawng zawng pawhin zan hian a lo record vek a. Chutah chuan Pathian kan chanchin ziahna phek chu kan hmaah hian pharin a awm leh dawn a ni. Chuvangin kan mihringpui chu kan bum thei nih pawhin Lalpa khi i bum thei dawn miah lo. A pawi em em kan zak hmu dawh dawn a ni. Chuvangin ringtute hi kan nun hi kan uluk a ngai em em tih te kha pawi nia hria i lang a chang. Chuvangin engkim hria a ni kan Pathian hi. Hmangaih Pathian a ni. Ti leh phawt ang. Tlangpui chauh kan zir dawn nia. Hmangaih Pathian a ni. Bible chhiar ang aw. Thawn khat Johana ti ru le. Bungli chang 16. Pathianin keimahnia hmangaihna a neih chu kan hria a. Kan ring bawk a ni. Pathian chu hmangaihna a ni. Hmangaihna awm reng chu Pathian a awm reng a, Pathian pawh amah ah a awm reng a ni. Bible chuan Pathian chu hmangaihna a ni. Chuvangin hmangaihna a ni a. Heti hian tlem in han sawi zau deuh hlek ila a thain ka ring a. Hmangaih Pathian a nih avangin vawinia nang leh kei misual ber ngaihtuahna leh thil tihah sual a khat te hmangaihna lo chuan en rem theih kan ni miah lo va. Mahse hmangaihna mit chuan min rawn en a. Misual nung tlak lo, vailama zat Lalpa hersan tawh pawh ni mah ila, Pathian chuan a hmangaihna in min um zui ta zel, min um zui ta zel a. Chutah chuan vawiin thlenga nungdama kan la awm te hi hmangaih Pathian a nih vang a ni. Chuan hmangaih Pathian a nih avang chuan a ringtu leh ringlo pawh hi min thliar chuang lo. Pathian hmangaihna thuk zia hi ngaihtuah mah ula. A ringtu hnenah hian mi a chhuah tir bik chuang lo. Hei chu a sual a ring lo mi a ni em mai, ni kan hmuh tir lo nge a ti chuang lo. Hmangaih Pathian nia ang khat vek hian min enkawl a ni. Keini chu ni sela, mahni lawka min ti duh dah tute kha Pathian nih lam chuan vawiin chu a mi hi hmu lo reng reng rawh se kan ti duh hial mai thei a. Pathian chuan khati eng a en lo. Hmangaih Pathian a nih avang khan mi tin hi ang khat vekin min dawn tir a ni. Chutiang Pathian kan neih chu kan van nei em em a ni. Chutiang Pathian ni loin keimahni rilru ang lek pu Pathian nih se lam chuan nang leh kei tun dan khan kan dam miau lo. Chuan hmai Pathian a nihna hi kan vanneihpui ti ila a sual lo vang. Chuan a tawp ber atanah chuan Siamtu Pathian ni. Siamtu Pathian. Le, Bible chhiar leh ang hi chu pahnih velin chhiar ang aw. Sa ti ru le. 33. Chang ru. Lalpa thuin van te chu siam a ni a. Chunga awm zo, chunga awm ho zawng zawng te pawh chu a ka a thaw chuan siam a ni bawk a. Siamtu Pathian tih hi chu Mizo rilruah chuan a fiah viau ang. Naupang Sunday School a kan kal lai atangin Pathian chu thil siamtu a ni a, khawvel leh chhungawm zawng siamtu a ni tih hi keini tlangmi Zofa te chuan kan hre vek sawi ngai lovin chuvangin siamtu Pathian a nih hi chu kan chiang a ni. A nih chuan kan vai a chhan atana Pathian hi a awm ngei a ni tih hi engtin nge kan hriat? Pathian hi a awm ngei tih hi engtin nge kan hriat? A thil siam atangin aw a tha a dik a ni. Pathian hi kan lei mi hian a hmuh theih si lo avangin engtin nge a awm ngei tih kan hriat theih kan tih chuan a thil siam atangin. Pathian thil siam khi an en chiang mah ula maw? Pathian ropui zia hi kan hmu kan hmu mai a ni. Entir nana kei khi em em a ka hriat chu hman kuma ka pianthar hlim deuh ka lawm em em lai khan ni chia kan ching a, kan ni che chin chu a par vang laiin a ran vengin ka venga ran ka zu veng ta a. Chutah chuan ni che par kan en khan mawi ka ti em em mai a rawng inchawih dan te leh A awm dan kha a nalh em em a, hi lah hi tu man rawng kan hnawih ni si lo. Mahse hi Pathian kut chhuak, Pathian thil thiam zia hi ka ti a, ni chia par atang chuan Pathian hmel ka hmu a, Lalpa min fak, min fak tir ta ang kha. Pathian hi a awm ngei a ni tih kan hriatna chu a thil siam atang hian a ni. Chuvain vawiini ah lei taksa mithian hmu lo mah ila, Pathian chu a thil siam hian a lo lang thin a ni tih hi kan hriat chian kha a lo awm e. Tikhan kan thu hmahruai chu kan duh tawk phawt ang a. Van chhungkaw chanchin kan zir ang. Van chhungkua chanchin kan zir ang a, tunah hian helamah in rawn en a, a lem ka ziah te leh thu ka sawi te in ngaithla a, amaherawh chu a taka kan semna tur chu kan mimal nun leh kan chhungkaw nun theuhah lak loh kan tum ang. Chuti a nih loh chuan ngaithla hria mai a kan tawp a nih chuan Pathian thu kan zir hian awmzia nei thin lo. Chuvangin kan zir ngei hi keimahni nun leh kan chhungkaw nunah kan sem lo ngai. Chu chu pawimawh viauin ka hria, van chhungkaw chanchin kan zir anga kan nun nena a inhlimthlana kan zir tel zel dawn a ni tih kha inselangin. Tichuan. Tuna kan chenna khawvel leilung hi a awm hmain Pathianin van a chhungkua lo din tawh a. Chu van chhungkua a member te chu tute nge kan tih chuan van tirhkoh ho an ni. Chu van tirhkoh ho chu Pathian siam an ni a, chu Pathian siam vantirhkoh ho chu thlarau an ni. Tuna kan lei mi thian a hmuh theih miah lova thlarau ni avangin kan hmuh theih tur a rin lar a ni rawh chuan le hmuh theih a ni ve tho va. Tichuan chung vantirhkoh ho chu mithiam te chuan kan ram chawng takin pawih sarih ah te an then a. Mahse vawinia hian a chipchiar lutuk anga Pawilia chauh kan then dawn a ni. Pakhatnaah chuan Mikaela leh a hote. Tichuan chu Mikaela leh a hote chu Pathianin eng hna nge a pek kan tih chuan Van sipai an ni. Umm. Van tirhkoh tam tak te zinga huaikhatna chu Mikael hote. Pathianin hna a pe chu van sipai. Enge an tho ber tih chuan van chhungkua venhim kha Mikael hoten an thawh thu chu ni. Chuvain an hna hi a hau tak em em mai a, an mawhphur nei rih em em mai a ni. Engvang nge kha van chhungkaw venhim kha Lalpan an kauah mawhphur a pek tlat avang khan an hna hi rit hle. He leh khawvelah pawh ram tin hian sipai kan nei. Sipai ten an hna ber tur chu ram venhim hi a ni. Chuvangin, he Mikaela lo te pawh hian van chhungkua venhim kha an hna a nih tlat avangin dawng dah thiam miah lo. Chutah chuan a Bible chang kan han chhiar zel dawn nia. Aw. Lalte pan hin a bung chang 16 le thongkhat Thessalonika movie chang 16 upat bung 12 chang sarih thongkhat Peter bunga chang le sam 34 chang sarih ang te kha kan chiar cher dawn nia. Aw, ani chuan van tirhkoh ho an vai hian Pathian siam an ni a. Hian van tirhkoh lem te pawh han ziak ve deuh ila ṭhang chu mawle. Aw, khan dah ila. Le, chung van tirhkoh ho chu pakhatna Pathian siam an ni. Siam an nih dawnin vantirhkoh ho hian duhthlanna an hmang lo. Lalpa hetiang pungsan hmelpu hian min siam rawh an ti lo. An nih ang ang kha Pathian siam vek. Vawiinah pawh hian kan hmel chauh i tuman kan thlang lo. Pathian min siam vek kan ni. Chutiang chiah chuan an tam em em mai a, a nih leh ka zawt ang chu. Heng vantirh ko ho kha Bible a a sawi dan khan engzat nge an nih kha? Bible khan vantirh ko tam dan kha engtin nge a sawi kha? Eheu. Engtin maw? A a tlar a tlar in kan in el ang, helam tlar, helam heti khan a tlar a tlar kan el ang. Helam tlar vantirhkoh tam zia Bible in a sawi dan kha eng nge ni kha? Engtin nge ni kha? Engtin maw? Eheu. Khai a. He a lai tlar in an siam. Aw, a sing a hmun sing tam tak. A silver tlar in pawmpui em? Aw, pawmpui maw? A sing hlir a hmun sing tam tak leh sang hlir a hmun sang tam tak ti a ni. Chuan an tam em em mai a, chhiar sen an ni lo. Patmos thlen karah chuan an zel a hmu a, van tirhkoh, van mipuite ka chhiar dawn thin a, ka ziak chung pawhin ka chhiar sem lo tih chuan lei chhiar kawp hian a daih miah lo a, sing hlir a hmun sing tam tak chu an tam dawn lutuk a ni. Chuan tam em em a chung zingah huai khat Mikael ho te pawh hi tam tak an ni tho tho. Chuvangin, Mikaela lo chu van sipai ni turin Pathianin a siam a. Lei khawvela sipai ni tur chuan dilna te ngai a, training te ngai a, an training chhuah chauh ah khan sipai nihna dik tak an chang a. Van sipai ni tur chuan dilna theh luh pawh ngai lo a, Lalpan ni tura a siam te Mikael ho te kha ral do dan zir pawh a ngai lo, ral rel dan thiam zirna pawh a ngai lo va. Pathianin ni tura a ruat ang chiah khan he mite hi khan zawng zawng kha a fulin an thiam an ni sa vek a ni. Chutah chuan pakhatna ah Bible chhiar ang le. Lalte pahnihna ti ru le. Lalte pahnihna. Bungruk. Bungruk. Chang 16. Chang 16. Lau ma ta che. Lau ma ta che. An lam atang ai chuan. An lam atang ai chuan. Kan lam atang. Kan lam atang. An tam zawk alawm. An tam zawk alawm. An ni chu hlau hek suh. An ni chu hlau hek suh. Aw, kha kha a ni. A awmzia chu eng nge kan tih chuan Israel ramah hian zawlnei Elisa a awm, Eliza ti loin Elisa. Zawlnei Elisa awm a, chhiahhlawh tlangval pakhat a nei. Tichuan he zawlnei Elisa hi pindan chhungrila a tawngtaina atangin hmelma lo kalna tur zawng zawng leh an lo kal dawn tih kha pindan chhunga a tawngtaina atangin a hria. Chutichuan a mite hnenah a puang a. Khaile, hmelma chumi kawngah chuan an lo kal dawn e, lo chang ru ru a ti a. Tichuan, an hnam sipai ten an lo chang a, hmelma kha an tuk dawl ta zel mai a ni. Tichuan, he lama hmelma lal kha a thinrim ta a ni. Khatianga Israel mite, Juda mite an hneh theih miah lo avang khan hmelma lal a thinrim ta. Hei kan zingah hian Israel ram atang luin awm a niang, inpuang rawh ti a. Mahse, an zing mi pakhat chuan, Ka pu, tumah Israel ram atang lu kan awm lo. Anni chu maw hmu theitu an kawl a? Thuthlung luin la reng rengin zawl nei zawl nei an ti mai lo, hmu theitu an ti. Chuvangin, zawl nei dik tak reng reng chuan an thupuan hi a fel ve ngai lo, a dik chat chat zel. Keini tlang mite zingah zawl nei pui kan tam a, thupuan dik lo hi va tam tehlul ve. Chuvangin Pathian mi zawl nei dik tak chuan an thupuan hi a fel ve ngai lo. Keini ramah chuan kan rilru duh thusam te leh kan ngaihruatna te Lalpa aw maw kan ti mai thin a, kan fiah thin lo a pawi. Chuvangin a dik tam tak a awm lai hian dik lo hi awm ve cheu tlat mai hi. Hetiang lama dawng te pawh hian Pathian kan fiah ngam ngai. Chutah chuan ah kan sawi kai lawk ang a, kei pawh ka lo ti fuh lo ve tawh a, kan sawi lawk ang a, tun hma a i rawngbawlna tan tirh vela kan awm lai khan. Rawngbawl chak si kotu la neih hma kha nia Sangtuva sawmkua chho vel kha tah chuan thianpa hnenah khan ka rilruah khan a lo thleng a, inkhawpiah sawn va kal ulangin an pawn dawh a lehka tlangah hian puan sen sen tial inzar a awm anga chu chuanin rawngbawl an duh tih kha rawngbawl chak lain an rilru ngaihtuahna kha a lo thleng a, Pathian aw maw ka tia thianpa ka sawm a thir sakawr nen kan peih phei. Pawn do pawn fen sen tial zar chu kan zawng ta chiam mai a. Tichuan le tawk fangah hmun pakhatah hian pawn fen sen ni lo in zar hi lo awm a, aw hei hi nih dawn hi kan tia kan lut chu le kan han zawt chu awi awi duh lam lam an lo ni aw zawng lo. Chutah chuan kan mualpho ta der mai a. Enge ka sawi duh chuan aw rilru a lo thleng na zawng hi kan fiah lo avangin kan kalpui ta zel a, kan puang ta zel a, kan tisual thin. Chawin zawl nei dik tak chuan an thupuan hi a fel ve ngai lo. Tunlai khawvelah hian kan rilru a lo lang na zauh hi puan mai tur a ni lo. Kan fiang Lalpa, hei hi i aw ni em? I aw nih chuan reh tir suh la. Setana aw ni erawh chuan reh tir rawh tiin vawi thum tal khi fiah la. Chuti chunga a la awm reng a nih chuan Lalpa aw hi ni ngei ngei thin. Chuvangin kan fiah thin lo avangin kan lo tisual fo thin. Chuvangin he zawlnei Elisa chu a thupuan kha dik ta zel avangin lal a chhimrim ta hmel malal kha. Umm, chuti a nih chuan chu zawlnei chuan a lu a la pu ngai nih chuan haw u, a nghawng hian tan a pu ti ta a. Sipai rual tam tak te nen khan an thawk ta rup rup mai, an thawk chho ta a. Chutih lai chuan le. Elisa chhiahhlawh tlangval zing tho chuan hmelma sipai tam lutuk anmahni lama lo kal a hmuh khan a zam lut ta. Ka pu engtin nge hmelma chuti zo zai lakah chuan kan him thei ang le? a ti a, a pu hnenah chuan a zam lut ta a ni. Chutah chiah chuan Elisa'n he tlangval hnena a sawi Bible chang kha tuna kan chhiar kha, E hlau mah ta che! An lam atang ai chuan kan lam atang an tam zawk alawm, hlau reng reng suh tiin a thlang hawn a. Chu veleh chuan he zawl leh Elisa hian Pathian nen a tawngtai kha, Aw Lalpa, ka chhiahhlawh tlangval mit hi han tih vang sak teh a ti. A lei mit kha a del a ni lo, thlarau lam mite a hmuh theihna turin a mit tih var kha a tirsak ta a. Chu veleh chuan Pathianin a thlarau ber an ti var a, An lam atang vantirhkoh Mikaela te rawn in lar thup mai kha he pa hian a hmuh takah chuan a thlamuang ta em em mai a ni. Chu veleh chuan he mite lah chu an lo hnai a, Lalpa he zawn leh Elisa hian e Lalpa an mit han tih der sak te ti a, hmelma sipai zawng zawng kha an mit a ti der sak vek a khuan hmu thei lo. Tah chuan an dap dun dun ta a, tah chuan zawn leh Elisa hian engtin nge a tih? A mite hnenah khan, E khai, ei tur pe ru a ti. Thente chuan hmelma sipai an kan that mai dawn an ti. Zawlna Elsain a awih miah lo. That na ve, that na ve, ei tur te kha pe ula an ram lamah khan hruai hawng leh rawh u. Pathian mite reng reng hian anmahni thah tumtute pawh hi an thah thei reng lai an ti lung ngai lo tlat. A va zir tlak ve. Keini chu tumah hian min rawn rel deuh te kha eng nge nih hi kan ti leh mai thin a, kan lo let leh mai thin hi Pathian mite tih tur a lo ni lo tih hi vawiin hian kan hriat a tha. Le kha kha a awm dan chhan thin a ni a. Eng nge ka sawi duh chuan Mikaela leh hote hi an rawn lar ta thup mai a, chutah zet chuan he chhiahhlawh tlangval hi a thlawhawm ta em em mai. Chuvang chuan he Mikaela leh hote van sipai hi ringtute lam tang an lo ni reng mai a. Aw, ringtute lam tang hi an lo ni reng mai. A chian em em na chu thawnthu pawh ni lo. A tak thil thleng kan sawi lawk ang a. Lehkhabu ka chhiar a ni a, a tak tak a ni a tih avangin tun hma chuan New Hebride thliarkar khu ring lo mite tawmkhawmna a ni a. Thliarkar a ni a tih hian New Hebride a ti a, chutah chuan hri thiang an ni lo va, Misual tawmkhawmna a ni. Mi chak, mi lian, mi khawl pui pui engmah pawisak pawh nei lo ho tawmkhawmna a ni a. An ei inzawnna ber chu eng nge kan tih chuan he mi thiarkar pawn lama mi, mi va suam te, mi va thah te, mi va rawk te hmang khan ei in an zawm ve a ni. Chutianga ei in zawng an nih avang chuan pawisa kan nei lo. Chutih lai chuan Rev. G. Patron chuan chu ramah chuan missionary ka kal dawn a ti ta a. Mahse a chhungten an awih lo. E, mama kal lo ang. Khung ho khu mi thah hmang, mi ei zawh hmang an ni a. I kal nih chuan dam in i lo hawng tawh miah lo ang kal lo ang a ti a. Mahse Jipatram hian Pathian kohna a dawng ve si a. Tah chuan nupui a nei a, chu nen chuan an kal ta. Engpawh ni selanga Kan thi avanga chanchin hra an lo tawnsawn thei a nih chuan chu chu kan lawmna ber a ni ang tiin an nupa chuan an kal ta a, hetah hian an khawsa ta a ni. Aw, ka sawi mai, fa fanu te pakhat an nei bawk. Tichuan helai hian in pakhat chu chu zu luah ve a, amah chu khawchhung mite an en khan mi bum ro pawisak nei lo a ni tih an hmel a lan avang khan chanchin chhan hril ngam bik lo. Tikhan kum khat an an awm a, chanchin chhan hril ngam chuang lo. Chuan le kum hnih an an awm chiah mai a, kum hnih tawp dawn lamah chuan pa ber khan ni khat chu, dai khat chu khua an thim dawn, kawngkhar pui a va khar tur chiah mai kha eng nge a hmuh tih chuan khawchhung mi Pachak pui pui chem sei tak ken khan an an hual ta thup mai ni chu tikhan an an hual ta thup mai a. A ram a rangin kawngkhar chu a khar a tichhung lam a kal. A nupui leh a fa chu a a thil a chhuat an chhingchhiat tawngtai ta. Tawngtai a an fanu te pawh chu a ngan tak chuan tawngtai ve mahse a naupang nih vang chuan chhuat ah muhil ta. Nu leh pa tan chuan muthilh ngam ngaihna reng reng a awm lo. Ngaihtuah mah ula. Mi chak pui pui chemsei nen an han hual thap mai chu mut ngam chin reng reng. Zan khuai an tawngtai mal mal mai a. Tichuan a tawp a tawpah chuan khua a var fel hle tawh tih chuan pa ber chuan enge ni teh reng ni a ti a. Kawngka pui chu zawi muangin a va hawng leh ta a. Zan lama mi chak pui pui ran in lar chemsei keng ho kha An awm ta viau lo ve. A lawm lutuk chu nupui ngen a chut a sawi a, E mami nu chu tiang ka tiang chu ni te lawm thu an sawi a Pathian hnenah. Mahse a khawchhung mite nen khan chanchin ra hril ngang mai na a la awm chuang lo. Kum thum a zo ta ngial dawn a, chutah chuan Ji Patron chuan engtin nge a tih a, nu i heti ringawt chuan a ni lo ve. Chanchin hra kan hril thei lo nih pawhin dam lo tal hi an awm ange a, damdawi inah sawn ka va kal tiang a ti a. Tichuan damdawi inah chuan a va kal a, palian zet mai hi a thaw chauh an lo en a, chhungkhat laina te a kiltu te an lo tang faih faih tawh a. Chutah chuan Rev. Ji Patron chu va kal ta a ni. Tichuan a buktu ten mang ang hle a ni tih a hriat khan tawkfangah chuan awm mai mai thei ta lo pu teh u ka tawngtai in phal em ti ta. Tah chuan an mang ang ve lutuk a e phal e tawngtai. Chutah chuan ti hian a ti ta a, a bulah chhingchhia lu chungah kun nghatin a tawngtai ta a. Amen rual chiah khan he damlo hi a mit a rawn hming ta. An phawk hu mai a pakhat ti khawp mai a. Tah chuan a mit rawn men chuan enge rawn sawi tih chuan min tum tho rawh u ti a, an tum tho ta a ti a thu ta. Chu veleh chuan tawhfang an chuan tui min pe ruat tia tui an intir. Tichuan nakin lawkah chuan ka ril a chang a tia chhang thawk chi a zawk an pe a, a lo harh ta sawt sawt ta mai. Chutah chuan a hmaa pastor ding a hmuh khan chu dam lo lo dam ta chu pastor hmelah khan a tui ral zo ta a, a chap ta zawi zawi mai. Tah chuan chumi ni chuan he dam lo lo dam ta hian a test mi puang ta a. Ka pu, ka hrilh ang che, nikum tun ang hun khan nangmah leh i nupui leh i fa kha thah tumin chemsei nen in in kan rawn hual a, nimahselangin tawk hrangah keimahni leh in in inkarah hian vantirhkoh van sipai khat daih keng an in lar ta thup mai a, chuvangin kan che ngam lo a ni. Chuvangin hi Pathian i Pathian ti ka ni a, kei hi he thiarkar a lal ber ka ni a, chuvangin i lo kal chhan Pathian thu i hrilh min hrilh tawh rawh a ti ta a. Chumi ni atang chuan chanchin tha chuan hrilh an lal ber an piang thar chiah mai chu le. He New Hebraic Thiarkar chu chanchin tha hril ta turah chuan Kristian ram a lo ni ta. Vawinia ka sawi duh chu enge tih chuan Mikaele hote van sipai hi ringtute lam chang a ni a. Mang an an tawh lai tak Lalpa an biak khan Pathianin a van tir ko te an tir thin a ni. Pathian min fei lo rawh se. Sang ti ru le. 34 Chang sarih Amah titute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim thin. Aw ka thlai. Amah titute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, chhanhim thin. Englai khan nge mangana kan tawh? Kan tawh lai tak khan Lalpa kan bel anga Pathian chuan a vantirhkoh te a rawn thlir thin dawn a ni. Hei hi ka chian em em ve na pakhat chu thil ho hle mah ni se langin nikum January thla khan Renguna UBS in MDiv an MDiv tia eng a ni kha degree pakhat kha kan lo pe ve ang che min tia ka zuk kal a January nili khan a nia. Chu chu Rengun ka thleng kha UBS hian kawi thla tur tak mai kha zan dar sarih vel a ni a. Tichuan a zat ve ka kan thla chiah kawngpui kha a zat ve heti zawnga rawn kal tur tan thla tur kha ka ni a. Chutih lai chuan motor lian zet mai a lo kal a, he motor lian zet mai lah hi chuanin ka kal a hun ang ka ti a. Tichuan motor lian zet mai chu a kal pian chuaih khan kan kal thla chu ni taxi chang lutuk khan a rawn kal ta. Taxi chak lutuk a rawn kal kha hemi ka ngal dai chiah hian a ding chawt mai. Tah chuan a khalhtu kha a rak a mak hi ti lutuk a. Tah chuan engtin nge tih tih chuan call a ni a, ka hriat dan chuan ti an min ti a. Engtizia nge ka motor a din chawt thei ka hre lo tih a rawn rak chhuak. Ani chuan a ni leh i hma kal kha tu nge min an ti a. Ka hma kal an awm si lo. A sawi tlat bawk si a, ngaihtuah mah ula ka ngal dai chiah a ding chauh mai kha mak tak a ni. Min lo hmuaktu Evan Lalseiliana leh Bonnie Lalzawmliana phei chuan aw Pu Zara kan chan ta an lo ti hman a ni. Mahse kha taxi kha a ding ta chauh mai a, ka ngaihtuah a kha taxi driver khan i hma kal kha tu nge an tih chin a ram chuan aw Vantirhkoh hian min lo veng a ni tih ka hre ta a ni. Pathian min hruai rum rawh se. A pawimawh hle mai chuvangin Pathian chuan engtin a ti? Bible chuan, Amah titute chu an vela Lalpa vantirhkoh chuan a awm thil a chhan hlim thin. He vantirhkoh ho hi Pathian mite lam chang an lo ni reng mai. Mangang taka an awm lai Lalpa kan nawr hian Pathian a van sipai te a rawn tir thin a ni e tih kha umm a ta dang khan a siam mai awm e. Aw lo kan chawlh i hun tuan maw? Dar thum hnuah leh dar thum vel ti la. Tun dar thum leh dar hnih leh. Eh dar hnih leh ti maw? Aw a nih hi. Aw chawlh la hun lo deuh maw? Umm eh hemi kal hi kan zir chho hman ang chu maw? Chawlh hmain. Tichuan, Mikael lo te van sipai chu van chhungkua venghim tura Pathian din te an nih angin, nang leh kei pawh Pathianin a sipai atan min din te kan ni tih hi pakhatna kan inhriat a ngai. Pathian sipai te kan nih avangin pakhatna chuan van sipai te chu pakhatna ah rinawm a ngai. Pahnihna ah dawng dah loh a ngai. Pathumna ah do tur dik tak an do chu a ngai. Aw, dawng dah lo leh inthlah dah loh kha chu dah a ngai. Hmun khatah dah ta ila. Van sipai kan nih chuan pakhatna rinawm a ngai a, pahnihna dawng dah loh inthlah dah loh a ngai. Pathumna ah do tur dik tak kan do fuh ngai. Khang te kha tawi te tein kan sawi ang. Le aw, Bible chang kan han chhiar leh dawn a nia. Thesalonika ti ru le. Hmun khat. Bungli. Chang 16. Lalpa ngei chu au thawm nen van tirhkoh chungnung ber aw nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Aw, hei hi keini Kristian tena kan thurin a ni vek a. Lal Isua hi vanah a lawn a, Nikin nia chuan a lo kal leh ang a mite lam turin tiin thurinah kan nei vek. Chuan Isua lo kal leh tur thu hi Kristian zawng zawngin kan pawm tlan a ni a. Tunah hian Lal Isua hi khawvelah lo la kal lo a van a awm a, khawngaihna hun a tawp ang a, chu Lal Isua chu van atangin van tirhkoh chung nung ber Mikael hote nen khan van tawh tawh rawt an rawn ham ang a. Tichuan, a mite rawn lam turin van atangin lo chhuk dawn a ni. Chutih hunah chuan khawngaihna hun hi a tawp ang a, chu Lal Isua chuan he khawvelah ro an rel ang a, Setana khan an phuar nghauh nghauh tawh ang a, ringtute hian thlemna kan tawk tawh dawn lo a ni. Tunah erawh chuan Setana hi phuar a la nih loh vang hian kan bul velah boruak hian an awm a, Tuna thu ka sawi i ngaihthlak mek lai pawh khan i rilru chu hmun dang dangah lo khuai peng a ni. Chuvangin engvang nge thu ngaihthlak i dang si a tak chang leh chang lo kan awm thin kan tih chuan Setanan kan rilru hi a lo la peng thin alawm. Chumi avang chuan mi tam tak a tak kan chang thin lo pawhin. Chuvangin vantirhkoh chung nung ber aw nen van atang lo chhuk ang a, chutih hunah chuan a mi thianghlim te ama nun neitute rawn lawr tawh dawn a ni. Hmanzara ka sawi ang khan Chu vantirhkoh leh Pathian aw khetute chuan ringtute chuan lawm takin an lo tuak ang a, ringlo mi piang thar lote chuan lungngaiin an chak dawn a ni. Thihna an zawng anga an hmu tawh lo vang. Tlangah min deuh rawn piang a, thihna an zawng an hmu tawh dawn. Chuna chinah chuan Pathianin kel leh berah man an thliar ang a, ringtu leh ringlotu an thliar ang. Tichuan, kum sang ro a rawn rel anga, kum sang rorel chhung chuan Pathianin lawmman pekna hun a nei dawn a ni. Chu Lal Isua chuan kum sang ro a rawn rel anga, kum sang rorel chhungah chuan chu Pathian ngei chuan he khawvelah ringtu rinawm taka a hnung zuitute tana lawmman sem a awm dawn a ni. Bible-ah hian Lal lukhum chili a awm a ni. Chung zawng zawng te semna hun chu awm dawn tiin Bible kan hmu a ni. Aw kha kha duh tawk ta ila tha. Tah chuan Mikael ho te chu Pathian hnungzuitu te van tirhkoh ropui an ni. Tichuan pahnihna chuan Mikael ho te chu do tur dik tak an do fo ngai. Vawiinah nang leh kei pawh Pathianin van sipai ni turin min thin a, do tur dik tak kan do fo ngai. Umm, Bible chhiar ang aw. Thupuan ti rawh le. Bung 12, chang sarih atangin, Tin, vanah chuan indona a lo awm a. Mikaela leh a hote chuan Drakon rulpui tar chuan do a, rulpui tar leh a hote chuan an neh tak lo avangin an hmun pawh chu vanah a awm ta bawk hek lo, leiah paithlakin an awm ta a. Aw, hei hi sual bula kan zir thin kha a ni. Cherub zinga mi Varpara, Lucifer-a kan tih a hel a, vana indona chawp chhuak ta a, chu veleh chuan he pa ina indona chawp chhuah veleh van tirhkoh dangin an do lo. Mikael-a hote van sipai khan do tur dik tak vana mihel kha an do ta. Mikael-a te hian van tirhkoh dang an do lo, van chhungkua hel tivuaitu Lucifer-a leh a hote kha Mikaela te ho te khan an do ta chat e. Do tur dik an do ve leh khan an leh ta a, he mi te ho hi van chang zo tawh loin lei khawvelah hian hnawhthlak in an awm ta. Chawvain vana mi hel zawng kha lei a paithlak an awm ve leh van chhungkua kha an hlim leh ta em em mai a ni. Vawiinah hian ngun taka kan chih tur chu kan mimal nun, kan chhungkua, kan kohhran theuhah hian tibuaitu Setana hian theihtawp a chu chutih lai chuan nang leh kei hian do tur dik tak kan do fuh ngai. Umm, ka kha chik ila i zawng hian pakhat ka sawi leh ang. He zawhna ka thlak deuh zel dawn chu lo chuan in mut a chhuak palh ang. Fiamthu ka thiam ve si lo a, zawhna thal ka zawh loh chuan ka dawn lo. A ni le, hei a tlar a tlar hian ei ka hlawng hlawng in kan zawt tawng a mal a mal chu le kan hmu phurh palh ang a. E helam tlar hi aw Israel fate i Kanaan ram an luh a, An beih hmasak ber tur khua kha engkhua nge ni kha? A ti tlar. A ti maw? Rinthu talin. A ti tlar kha ai khua ti. Ai khua maw? Aw, ai khua. Le a lai tlar. Israel fate Kanaan ram an luah an beih hmasak ber tur khua kha engkhua nge ni kha? Eheu, ka zawng a rei em? Aw, ani chuan sir ber kher a ti maw? Aw, Jericho a ni. Jericho, ei, ai khua ni lo Jericho a ni maw? Mahse, ai khua kha pahnihna a ni maw? A indik deuh lutuk tho tho. Aw, tichuan, hei hi Jordan lui a nia, hemi ral chu Kanaan ram a lo ni ta a. Tichuan, an lei hmasa ber tur khua kha Jericho a ni. Tihian, an khua kha an kun an hung kan tih ang chu, hei gate pakhat chiah an siam a ni. Tichuan, hemi an va kai a. Jericho kha an beih hmasak ber tur a ni ta a, mahse a pawng atangin an beih nghal lo. Enge ni an tih chuan Gilgal an kal. Gilgal maw? He Gilgal ah hian enge an tih kan tih chuan pakhatna ah ser an kal. Pahnihna chuan Pathian thu an sawi rual dual dual. Chu veleh chuan Pathianin an neih tur Jericho kulh chim dan tur thu kha an hmel a lo thleng ta. Hmun te chin ang aw. He Jericho lah chu kulh nghet lutukin an kulh a nia a, an khawdai chang khan leirawhchan in sang em em in an an hung a, a chhah lam ringawt pawh kha chhui zau na sawi dan chuan Tawlai lir a thlarin panga kal thei ti khawp hialin a chhain an an siam a ni. Chutiang khawpa sang leh chhah chuan an khua kha an hung an lei rawh chanin. Chumi an hungna bang chu va tih chim loh chuan a chhung mite khan la thei dawn si lo va. Chuvang chuan Gilgal an kal a, chutiang Lalpa an chawimawi Pathian tun sawi rual rual dual lai chuan he Jericho kulh chim dan tur thu a lo thleng ta a. Enge ni ti chuan pakhatna ah ni khata ni khata vawi khat ni ruk chhung kha he Jericho kulh kha in hel ang. Ni sarih ni ah chuan vawi sarih in hel ang. Tichuan Beram paki in ham ang. Tichuan puithiam ten thuthlung bawm kha mipui hma ah in zawn ang. Chuan pangana chuan in hotu ten au ru leh an tih ve in au rual dur dur anga Jericho bul a chim mai ang tih kha an hmel Pathian thuan dawn a ni. Ngaihtuah mah ula khati khawpa Jericho kulh chhah leh sang lutuk mai kha va hel bung bung a. Beram paki hama thutlung bawm zawh la au rual a chim tur chuan lei dan atang chuan a awi awm thei tlat. Mahse anni chuan Lalpa thu an hriat hi an awi a, an nunpui tak tak. Helai te hi kan ram Kristian tena kan tlak cham ber a ni. Anni chuan Lalpa thu an hriat hi an ringhlel lo, an awi a, an ti tak tak zel. Chu chu ni kan mamawh em em te zing ami chu tichuan chu thu chu an hria mai an tawp lo va, an va hel ta bung bung mai a, at thlak dawn mang emaw ngaihtuah mah ula khati khawp a lei rawh chan a sang leh lai lutuk mai va hel kual a han chin tur a ngaih chu lei dan atang chuan at thlak tak a ni. Paula chuan. Hlawh thu chu boral mek te tan chuan at na a ni a tih ang deuh khan. Chuvangin helai hian at thla tak an ti ngei ang le khawvel mite chuan. Tichuan an va hel an vel an ni sarih nia phei chuan vawi sarih hel a ngai a hmanhmawh ngai dawn a ni. Pathumna chuan ki zawng zawng a ki chhe ber mai, Beram pa ki kawi ching cheng khan hang a nia. A aia ki tha tam tehlul nen a kawi ber mai kha Lalpan a thlang tlat mai a. Chu chuan enge entir kan tih chuan hnehna kan chan ve theihna tur chuan Lalpa khian min dosak a min awl tir a tum lo va, kan tih ve tur chin hi a lo awm a ni tih hi Bible in min kawm duh dan a ni. Chutichuan Beram Paki hian enge entir kan tih chuan Vawinia kan awrawl i mi awrawl ang ni lo mahsela Lalpa fak nan hian a hlim tawk a ni tih hi a ni. Chuvangin keini chu aw that kher kher te hi kan nghak a, mahse tuna i aw ang ang khan Lalpa fak mai la, Lalpa fakna a tling a nih chu. Tichuan pahnihna thuthlung bawm hi he thuthlung bawm chanchin hi zir tur a tam em em mai a, ni khat leh kan zir ang. Tichuan Vawinia he thuthlung bawm hi puithiam ten mipui hma in zawn tur a ni tih. Tunah chuan thuthlung bawm tak tak siam a zawn chi ni lo va. Pathian khawina chanchin tha bawm hi puithiam te leh upa te hian mipui hmaah kan zawn tur a ni tihna a ni. Chuan mipui hnunga kal duh duh chi ni lo hruaitu te pawh hi mipui hmaah kan kal a, hruaitu nih tling takin thuthlung bawm chanchin tha hi kan zawn tur a ni tih hi vawinia kan inhriat pawimawh thei ang. Tah chuan au rual tih hma loh chuan an au lo. Au hi a chhana a. A hun taka au a nih loh chuan awmzia a nei thin lo. Chuvangin au an tih velah an an au chiah mai chu le he Ziriko kulh kha chim ta rum rum mai le chim ta. He Ziriko kulh a chim veleh khan ka duh takah kan lut tawh ang e. An hual thap mai a ni a. He Ziriko kulh a chim veleh he lai pah hian Mi hma mi ral a va that lo. He Laipa pawh he lama mi hma mi ral a va that lo. An va zawn theuh mi ral an that a, kha khawpui kha an la ta mai a ni. Engvang nge tih chuan Jericho kulh a chim ve leh khan an hma zawn theuh mi ral an that mai. Vawinia hian hetianga Jericho kulh tak tak awm a va hel bung bung tur a ni tawh lo va. Jericho kulh ang ngen lutuk thinlung ngaihdan a inkhulh hmang i nih kha. Chu i ngaihdan kulh a chimna tan chuan hmanraw dang a tangkai lo. I nera Pathian thu lo thleng i tih nghal zelah i thinlung Jericho kulh a chim dawn. A pawimawh hle mai helai phei hi. Hmanraw dang a tangkai nei nem. I nera Pathian thu lo thleng i tih nghal zelah khan i thinlung Jericho kulh a chim dawn a ni. Lalpa leh Thlarau Thianghlim avanga thinlung Jericho kulh chim apiang ten mi sual an buaipui tawh lo va, an chhunga sual inlar an do fuh thin. Hallelujah! Hei chu a ropui ka ti em mai a, a man la bawk a. Keini chu mi sual hi kan buaipui hi ki deuh ki a sual lutuk kan ti a, mahni chhunga sual kha i man der si lo va, chuan mi pawhin an han hmu che a sual an ti ve tho che lo. Chuvangin, thinlung Jericho kulh tih chim sak apiang ten mi sual an buaipui tawh lo. Anmahni sual inlar hi an man an man a, thlarau an chhang an chhang alawm. Keini chu mi sual kan hmu thei lo ra, mahni sual hi kan hmu thei si lo a, engtin nge thlarau kan chhan thei ang? Chuvangin, helai tui a pawimawh hle in ka hria a, chuvangin, eh, Mikel a lo te van sipai dik tak chuan do tur dik tak an do. Vawiinah nang leh kei pawn kan do tur chu eng nge tih chuan, Mi sual ni mai lo khan Setana kan hnena i lar fo thin hi kan do a ngai. Chumi kan do a nih loh chuan ringtu hmasawn kan ni thei lo ang. Chuvangin Bible chhiar lang le, Thawnkhat Petera ti ru le. Bunga, Changriat, Ngaihven ula, fimkhur rawh u, inkhingpui, Diabola chu sakei bak nei. Rilṭam angin a ei theih tur zawngin a phi ruai reng a ni. Aw, nang leh ke khingpui chu thianpa ni mai lo, Diabola Setana a ni a. Chu Diabola Setana chuan min ei theihna tur kawng hi a zawng reng a. Chutih lai nang leh kein kan lo do phal lo, kan lo khawi ngam vaih chuan nakin lawkah min keuh thlu leh dawn a ni. Chuvangin Eden huana Adama te nupa ina an inleng hmasa ber chu rul a ni a. Kha rul kha an lo khawi ngam vei rawk a, a tawpah chuan tlukna a siam sak ta a ni. Ang chiah hian i rilruah i suam tuahna Setana inleng i nei ang a, chu chu i lo khawi ngam a, a duh ang ang i lo tihhlawh thin phawt chuan nakin lawkah chu Setana chuan a keuh thlu leh mai dawn che a ni. Chuan kan lo tur dik tak chu thianpa thiannu a ni mai lo. Kan hmel a inlar fo thin Setana hi kan do tur a ni tih hi pawimawh a kan hriat hmaih hauh loh turte zinga mi a ni e. Umm, do tur dik tak kan do fuh ngai tih kha a ni. Umm, chuti a nih chuan Mikaela la hote Pathian thil ang zela an tih tur tak an tih khan Siamtu leh Tirtu Pathian a lawm. Vawiinah hian do tur dik tak Setana kan do a nih ngat chuan keini aiin Lalpa an awm daih dawn. Chuan keini chu mahni leh mahni kan indo a, kan rawngbawlpui te hi kan do tur a ni lo maw? Hei thiante hnenah pawhin vawi engemaw zat ka sawi tawh a committee nah hian. Keini ho hian Lucifer a ziai kan hrilh kan hrilh a, kan sawi kan sawi a, a sawitu chhunga Lucifer a ziai kan inman leh lo thin hi a pawi a ni ka ti a, a dikna chin a awm khawp mai. Chuan Setana Lucifer a kan tih hi chapo ber nih inhria tichuan chapo em em a ni a, chu ziah chu kan kawl ṭham mai a, chu tak chu Pathianin a huat em em vawiin kan chin ral zel tur chu a lo ni tih kha kan inhriat a pawimawh khawp mai. Tichuan sipai chuan Uniform a nei a, hak bik a nei. Ang chiah hian thlarau mite Pathian fa, Pathian sipaite reng reng hian ral dona hmanrua kan nei. Bible ah Ephesiah khan kan hmu a, kha lam chu kan chhui chiam tawh lo mai ang a. Pathian thu ral thuama kan hman a ngai a, Chutah chuan Bible chhiar te, tawngtai te kan thlahthlam a nih phawt chuan khang kha kan silai hmu a nih avangin ringtuten Bible chhiar leh tawngtai hi kan thlahthlam tur a ni lo. Kan silai hmu ber a nih avangin Bible chhiar leh tawngtai hi kan thlahthlam tur a ni lo. Chuvangin nikhat leh subject khatah kan neih dawn. Lalpa inah khawvel mihrimte zingah a lo duhsak leh mal a sawm thin te kan zir ang a, kan tih ve tur thil tam tak a awm dawn. Chuvangin ka sawi duh chu Pathian thui kan zir a kan ngaithla a, tih zui pakhat mah kan neih loh chuan engmah a hlawkna kan tel ngai lo. Chuvangin ringtu reng reng chu Engemaw thil pakhat tal hi tih zui kan nei a, chu chuan kan nun min control a, chumi atanga ringtu hmasawn zel a ke pen zel hi kan chhanna tur a ni a. Ngaithla hria Kristian kan tam lutuk a, nunpui chuang si lo hre thuk em em, mi kah nana Pathian chu chang bawk hre lutuk, mahse ama nunah mahni nunah engmah seng luh nei si lo, Tamna ramah hian kohhran a thi tlat zel. Chuvan vawinia hian khatiang ni lovin hote pawh ni sela an nunpuia an tan hlimna a lo ni. Chuvain Pathian thu hriat san viau aia pawimawh chu kan hriat chhun nunpui a hlawk daih zawk tih hi vawinia hian ka sawi chiang duh a ni. Umm dar thumah chiah khian aw kan sawi ang. Anih chuan rinawm a ngai, dawngdah lo a ngai. Helai hian kan sawi leh duh chu helaia Kanaan ram a lut ta te, Pathian hnam thlan Israel te kha Pathian pek Kanaan ram an thleng tawh na a, mahse an dawng dah em em e Pathian dan an bawhchhi a ni. Pathian chuan Israel fa hnam thlan te kha enge dik chuan hnam dang milem Pathian bia kha nupui pasal a innei tur a ni lo. A ti a. Mahse, chung hnam dang mite chu nupuiah te an nei a ni. An nupuite sakhua milem khan an bia a, Pathian chi hur em em mai a. He Kanaan ram an thlen tawh hnuah hian mi salah khan an lut nawn leh thin a ni. Vawi sarih an tlu a ni. Kanaan ram chung an luh tawh hnuah Pathian dan an helsan avangin vawi sarih Lalpan ti thin ura an tlu. Tichuan, hnam dang kutah khan kum 20 te, kum 30 te, 40 te Kanaan ram chhung thlen tawh hnuah khan an va tang nawn leh a ni a. Engvang nge kan tih chuan an dawng dah lutuk a. An dawng dah lutuk a, nunphung dik tak pawh Pathian thu an helsan a ni. Chuvangin vawiini ah hian a ringtu dawng dah reng reng hi hma an sawn thei lo. Chu mai a ni lova, helaiah hian Hnam dang kutah salah an tang nawn leh fo thin tih kan hria. Chuvangin chhandam ni tawh mah la, i dawng dah phawt chuan i rilru leh i taksa kha Setana kun hnuai a tang nawn fo dawn tihna a ni. Helai chu a chiang khawp mai. Kan thlarau erawh chu Setana lu khawih thei tawh lo. Kan chhandam kan nih tawh thu hi. Mahse, kan thlarau hian Kanaan ram a luh tawh hnuah kan lei taksa leh kan rilru hi Pathian dan a awh chhiat fo avangin Setana kutah sal a tang nawn leh fo thin a ni. Hei hi kan chik a ngai. Kan rilru leh kan taksa bawk hi ania Setana'n duh tawkah a sawi sak ni. Chumi sal ata kan chhuah leh zel a pawimawh ni. Chutah chuan Bazarah pawh khan ka sawi tawh. Chutianga mi sala an va awm leh takah chuan Nikhat chu an chingchang te kha lui lai tuipui sulah te khan an bang ta mai mai a. Lalpa an fak thinna chingchang pawh an bang mai mai an perh thei tawh lo. Pahnihna chuan Salamantu ten hlimah an ngen. Zion hla pakhat min sak sak ru tiin an ngen a. Mahse engtin nge an chhan kha? Engtin nge mi ramah te chuan Lalpa la kan sak thei ang? Mi ramah an lut tlat mai chu vai Lalpa an fak thei lo. Vawiinah hian i lei taksa chu biakinah i lo lut na a, i rilru kha Satan nun a chan tlat avangin Lalpa i fak thei lo nih kha. Chuvangin a pawimawh em em e, sala an tanna kha Lalpa an fakna chingchang an vang mai. Vawinia hian chingchang thlui sawm nei mi namah chu fak luat tih te kha Khamula khan chingchang thlui sawm an nei a ni ngei ang a, tunah erawh chuan kan kut ben te hi an entir thin a awm ang tho tho mai. Chingchang thlui sawm nei a tih a kan kut ben hi Lalpa fak nan a tling tlat. Chuvai mithiam ten an chhut a, Lalpa kan fak kut ben te hi a lo che em em mai a. Tichuan hetia thlarau hnem lam viau pawh ni lo hian kut kan an ben hian kan lung hi a lo inpam a. Tichuan kut kan an ben hian kan lung a lo inpam that avang hian mihring hriselna atan kut ben hi a lo tha a ni an ti. Taksa tan mai lo khan thlarau tan pawh a lo tha hlei hlei bawk si a. Chuan unautu Lalpa fang nan hian kan kut ben thei i pui lo ang. A mi hnek nan te ruh ut nan te mi sual nan te chu kan hmang fo thin an lo mi. Engah nge Lalpa fang nan tana kan ui le? Chuvangin sual tih nan a kan phal chuan Lalpa fang nan chuan kan ti deuh deuh tur a ni dawn lo. Chuvangin hmun takin a ni lo zawkin kan hmang thin a pawi em em mai. Setana kan diabola pui reuh lah khian maw a remchang hi a hmang thiam em em mai a, kut kan han den dawn ve leh hian kan rilru mit thlai ui sofa sen sen dak mai tih vel mai mai khi maw i a rawn thawn kual vel a, Setana hring ve lutuk a ni. Chuvangin Setana hi phuar a la nih loh vangin kan za vai hian thlemna kan la tawk tawh dawn a ni. Sangni pariat khan Halkhapuiah khian khawmpui kan nei a, an kal ve a, Tah chuan Halkha nula ta lian chhung an tia, chu chu ramhuai chhungah lut a, tawngtai turin Evan pathum in an ko va, kei leh Runo Siam leh Pu Rohmingliana kha nia. A chuan kawng a kan kal mek lai chuan Pu Rohminglian hian he nu hi nikumah pawh tawngtai tawh a, chhuak lo sin mawle tia u Pu Rom khawp mai a. Chuan le kan va kal a. Heti a han biak chuan tha lutukin min chhang a ti hriat lo. Mahse, rawngbawltu te chhuah velin a mit a sen a, thil tur a tla chhungkaw pawhin a lo siam thin. Chumi tum pawh chuan a fel em em mai a, zawhna khan zawh te min chhang nalh lutuk. Chawngchai dan pangngaiin kan chawngchai a, kan nawt chhuak reng reng lo. Mak deuh mai. Mahse, tun hnuah khan ka chhui leh ta. Aw, kha nu chhunga ramhuai kha a ak zat nih mai a ni lo, a bu chin a ni tih ka hre chhuak ta. Chutiang nawt chhuak tur chuan chawngchai dan pangngai mai mai kha lo tawk lo ni tih kha ka hre chhuak ta. Chuvangin kan Bible hman tlang lawn berah khan en ta ula. Matthai bung 77 chang 21 kha enmah ulangin a awm lo a ni. Kan Bible hman tlang dawn ber a kha. Matthai bung 70 chang 21 kha a indawtin a awm lo. Mahse hetah a hnuaiah khan a hnuai awl te ah khan kut ziak sin te tak tein a rawn ziak a. Chang 21 thu hi kut ziak bu thenkhatah chuan Hetiang hi tawngtai leh chawhmei chauh lo chuan an chhuak thin lo tih a tel tih an ziak ta. Chu chu Lal Isua tawngkam a ni ta. Eng nge khalaiah khan a sawi duh kan tih chuan Isua a zirtirte hun lai khan zirtir 14 te khan ramhuai pai pakhat kha hnawhchhuan tum ta an nawt chhuak thei lo a ni. Tichuan, an zirtirtu Isua lo kal a, awlsam em emin kha pa chhung ramhuai kha hnawt chhuak ta si a, mipuiin an zawt ta a ni. Zirtirtu, i zirtir ten thei tawk an chuan hnawt chhuak thei si lo. Nang leh min awlsam tein a hnawt chhuak si, engtin nge i tih bik? a ti ta. Chuta Isua chhanna chu a ni, Ka awrh zir ule, hetiang hi ti ru le, chawmchai leh chawmngei chauh lo chuan an chhuak thin lo. An chhuak thin lo. Aw, Lal Isua tawngkam a ni tlat. Chawhmeh a chhunga awm kha ramhuai a bu chin a ni a, chu kha kha nu ka sawi pawh chu. Kha mi min ko hma khan chawhmeh tatna te nen lo vei ilang chuan kan nawh chhuah hi ka ring tlat. Tunlai khawvel ramhuai nawt chhuak tam tak Rebecca Brown-i te hi a chanchin in chhiar anga a chang chuan ramhuai bei tur an rawn ko khan a kal nghal mai a. Amah a la infit lo aniang chu ka ti ber mai a. Tah chuan chawhmehna te nen an bih hnuah khan an kal chu ramhuai hnawt chhuak ur ur mai. Chuvangin mi tam takin chawhmeh te hi an chhui sel a. Mahse a lo ni lo, Lal Isuain chaw ngei ngun lutuk a ni. Chawhmehna nen meuh mi a inserh khat chuan Pathian Thlarau Thianghlim thil tih theihna hian a luah khat tlat a lo. Amar chawhmeh dan dik lo chu Bible a awm kha kan hriat kha, kha lam chu dah tha ta ila. Chuvangin Vainia eng pawh ni se i hetiang hi tawngtai leh chawhmeh chauh lo chuan an chhuak thin lo. Isua tawngkam hi kan riruah kha reng ila ngei chakna leh thei duhna awm chuan ngei tur a ni. Amah chu a mi pan bial awm e ti ve rin teh ang a tih mai mai erawh chuan engmah awmzia nei lo ang tih kha hriat bawk tur a ni. Ani chuan a Bible chang hi chhiar leh lawk ila tha ang. Helaia kan kal phei reng unga chang hi ngaihven ula ti ru le. Fimkhur rawh u. Inthimpui Diabola chu sakei bak nei rilṭam angin a ei thei tur zawngin a thi ruai reng a ni. Aw, kan khimpui Diabola'n min ei theih dan tur kawng hi a zawng reng a, chutih lai nang leh kei kan lo dawng dah vaih chuan i min keu tlu leh dawn a ni. Chuan ringtu reng reng chu dawng dah tur kan ni lo ve, ṭawngṭai te, Bible chhiar te, inkhawm te hi i eng emaw a nih ngawt loh chuan kan pel mai mai tur a ni lo tih kha hria ila chang. Umm, chutianga kan tih ngat chuan Pathian lawm zawng mi kan ni anga kan chungah Lalpa lawm em em dawn a ni. Helaiah hian he mite hian do tur ding tak Lucifer lal ho te an do hmiah a, van ata pai thlak an nih khan van chhungkua kha an hlim lutuk a ni. A ni leh ka zawt ang chu, indona hmun hi hmun nuam a ni nge ni lo? Ni lo, indona hmun hmun nuam a ni ngai lo. Chutiang chiah chuan Vainia chhungkua pawh hian indo ru ran kan awm chuan chhungkua nuam thei lo. Pahnihnaah Kohhranah pawh hian indo ru ran lehlam lehlam chang kan awm chuan Kohhran a nuam thei ngai reng reng lo ang. Chuvangin helai pawh hian van chhungkua tichhe tura chan la tu kha Mikel ho ten an do ta chat mai chu le an do hmia van chhungkua an hlim leh tur tlat mai a. Vawiinah hian i chhungkua ti chhe tur hian Satan an ṭhen a rawn la a. Chu chu i lo do leh loh phawt chuan i chhungkua engtin nge maw chuan keh chhe dawn. A i Zofa te chak leh thlangah hian chhungkaw keh chhia sawi tur an tam tawh. Chu chu Satan a thil tum a ni tlat avangin aw a tha kan thil atan chang chu le ani chuan kan duh tawk riang a kan chawl lawk ang a. Zir hun chhung hi a rei ve deuh hlek a, chuvangin kei lah hi ka hman thiam lo deuh mai hi ka nia, ka tui phei hi chuan ka au a, tawng min a hman pawhin ka au tawng tawng zel a, umm ka taih rei lo tam tih ka hlau khawp mai. Lo a nih chuan chawl lawk hi ila chang.